mi pakhat hian an omna pia loka in pakhata hian thil danglam tak mai thleng hi a hmuwa chu ina cheng thin pa pakhat chu boralin a chungte chuan chhun lama chuan a bungrua te chu an ron la fela tlai thim hmai in a in chu an chua san vek to ni ma se zan lama chuan a chen ni na chuan tuimoni hi ala tlat maya tu tak chu niang mo in enteang. It's inside now. Tap it on the window out there. Yeah. Top window. Yeah. Yes. Bottom window. Bottom window. I can only see it. What the hell does his face look like? Oh, man, it disappeared. What the hell does his face look like? Oh, man, it disappeared. Top window. Right. Oh my god. Can I zoom in on this? Oh. God. Bottom window. What's going on? You're just going through the floor or something. It's gone through the wall. Tell you I saw something there. Ai in chung tukver rang atang chuan hlim thla mi hring ti riat tak hi aron lang theia voi khat mai po ni lo tukver tin maya chuan aron lang kula he thil lo lang hi mi hring pa ngai chu ani mel chi lawa a chan chu rang tak takin tukver rang a hian ain son kual thei tlatani he in nei tu pa boral to an ti thla kha he a chen nei na hian ala cheng ve ani arin om khop mai damdoi in pakhata room ruaka hian hospital security staff te chuan thom danglam tak hi an hrele thina chutia room ruaka thomlo omle thin ta chu eng thil tak chu nge niang ti chuan zan kha chu room ruaka chuan thla chu an la kuala chuta he thil danglam tak mai hi an lo record fu ta ni thil danglam do ilo hmumialem uluk taka en lo phei chuan hriat thiam po a har hle meya uluk taka kan en chuan camera hma loka hian thil dum chiang lo ruai hian aron thlok phei lai hi alo lang theia thala tu pa la hian helai room chunga a lai hian a boruak chu aron vo thut thu soin room chung boruak aron danglam ati vel lai tak hian kha thil kha aron in larania eng thil moni tak chu he ruma hian a omani ti chu a chianga thi nupi alampang thil helai damdoi ina boral to thla chu ala chenga ni mai thei ani mi pakhat hian thlan mual bula motor khal mek la hian thlan mual hluya hian thil danglam tak mai hmu in a phone chu man mo taka phorin a phone camera chuan a thil hmu chu lo recorda. Está suspendido. No mames. Está inclinado para atrás. No mames, ¿qué es esto? No mames, ¿qué es eso? Será un cricoso que está ahí detenido en el tiempo y en la nada. Ay, ya se me parece. Ahí está. Ahí está otra vez. No se mueve. thlan mual hluya hian me chia ti hriat tak hi awa hmuwa ti chuan thla chu lak sakin engmo chen hnuwa chuan chu me chia chu mu tur ommi lovin a bo ta dei maya chutia mi hmu bo ta dei mai chu angai na chu a hrelo hle ni atlang pui thu in thlan mual tlo tu ten chuna an tlo tlang puya zana me chia chu poma chau le nga la
thlan muala lo taringot chu amak to sa te reng nen amak na ti zual turin mu tur ommi lovin ala bawzuya ngai that na chi ani lo hrim hrim ani helai muna an phum boral to thla ani mai thayani airport worker te hian airport che that na thokin minol puina an tlo po thailo turin close off section chuan siama July restricted area chuan na thok tu te chuan mi cheno pang ni om tak hi an mutlat maya mi tuimoni ron lut palin a kalkual vel ni chuan an ngai dewa security officer chu phone in check tur chuan an tia security officer kalkual chuan he thil hi alo la fu ta ni un ambiente sumamente extraño. No hay nadie. Y el momento de entrar en esa puerta rechinó algo. Security officer hian no pangan mu na lai vel ni an soi lai chu check kualin thla chu ala kuala tuma an omlo thu a soi zo deuh chi tia chuan room pakhat inkal tlat chunga tang hian no pang ti hriat tak hi arun dak tamaya chu thilan mu chi chu baklengin atlan chezui ta ni a hlau lu tuk hi atlu lo chawani he no pangan mu na lai vel hi siam that lai mek ni in restricted area niya tuma kalphal ani lovani ma se chu ti chunga no pang lo taringot chu amak hanti lo rual chu ani lovani amak na ti zual turin kha no pang lo da na kha kal tlatania engtin nge khalai chunga khan no pang kha alo thei ni tang le mi hring ni lovin thla lampang ani mai lawang mo le Momento de entrar en esa puerta rechinó algo. damdoi in pakhata security officer pakhat chuan a tho na damdoi ina thil thleng dang lam tak mai security camera ina alo record fu hi alo posa damlo kan tu me che pakhat chu damdoi ina tang chuan chua tumin lifa chuan chuan atuma heti lai hian thil dang lam tak mai kan bei sei phak bak thil hi arun thleng ta ni din na chung nameplate ta hian eng thelamoni hi arun langa chu vele meichia chu malama chuan adu wang reng po ni lo chuan tlan phein a ma banga chuan ain tok ta bur maya ni khor helo chuan chuata chuan alet tareng mai ani he meichia hi eng thelamoni tak chuan a possess te po ani mai theiani mani du wang reng chuan khatiang angana khan tuma kanin to du lawang ti a chiang reng maya eng thelamoni tak chuan a control ani ti a chiang reng mai rang taka en kol ngal ni in thatak chuan a chuak vele ta ani ome a thok tu te tan le he mun tlo tu te tan chuan an chunga a thleng ve mai ang ti a hlau thon om ve du khopang le he thil dang lam tak mai hi security 98 hian tiktok lama hian arum posa police officer pakhat chu highway pakhata hian tlanin heti tlan mek la hian kongpuya motor loin hung ringot chu mu in engthil tak chu thleng niang mo ti chuan check tur chuna chuka engthil tak chu tongang mo uluk takin in en teang Somebody's in the car. I swear to God, I saw somebody in the car.
police officer pa chuan motor ding chu panhnain khatia panhnai lai tak khan kut pakhat hi motor glass a hian arun lang theia ma se khatia hona an en kul khan achunga hian tuma an lo om tlat lo eng thil tak chu thleng ni mo police officer pa hian motor hma le hnung te chu an en kula kha kut ron ti lor thei tu om angkha tuma an om tlat silova he motor chunga hian tharau lampang thil an lo chuang ani mai thei ani mani chia to na tan chuan thil it tak zong ani hau lawang le he thil thleng hlo zet mai hi security officer hian a duty na lama hian tongin chu thil ton chu a phone camera chuan a lo recorda zan khat chu hetian night round ani lai hian a duty na hmuna chuan thom danglam tak mai hi a hrele thina a hna ni ti in hria in chu thom omna lampang chu film khur tak chuan a pana eng thil tak nge ton in en teang ¿Quién anda ahí? Puta la escalera. Escalera caída. Pucha. Aquí no hay nadie. ¿Quién anda ahí? Todo está acá. No hay nadie. Esto está raro. Muy raro. Puta abajo. ¿Quién anda ahí? No te tengo miedo. Uy, hijo de puta. No te tengo miedo. Puta. Leilon an hun that ta chu ama chuan a lo tluwa bungrua te chu an mani chuan ron che in a hlau hle meya ma se hna ni ti in hria in ti huai luin ala om ram rama in hnuai lama chuan chukthla in he thil hi azuk tong le ta ni Las cosas que se cayeron. La loción. Sea lo que sea, no te tengo miedo. Para nada te tengo miedo. in chung lampang atang chuan room hnuai lampang a chuan a chukthla a hma loka thiltla in chung lampang atanga azuk la fu te chu zuk enin kha thil ron ti tla thei tu om angkha eng thil ma azuk humi lovani in ti huai luin a hlau lo thu te chu han au pui vel ma se a hlawani ti chu a tong dan le a thok rin dan atang hian a chiang viau mai amai ro chu hlau na te po ne tuma kan ma chon thei na hi huai sen na chu ani mai lo mo construction site at na thoktu pakhat hian thil danglam tak mai hi alo record fuwa excavator khaltu pakhat chuan zana hian na chu athoka heti lai hian thom danglam tak mai chu hre in a phone chu phorin thil thleng chu alo record ta
excavator atang chuan chukin a omna le a che velte chu thla an la kuala ma se kharum thom trap thom ron siam tu om angkha eng thil ma a mutlat lo a mu thei phak bak thim zinga hian alo omani theingem nge ni nga mitlongin a mu thei lo zok niang le khatiang khopat naya thom ron om ta chu abul maya khan mu thei om takania ma se an mu thei tlat lo a hlo vedu khopang le thlan mola thil thleng danglam tak mai hi garo embrackman hian social media lama hian anon posa mi pakhat hian thlan mola chung kalin thla chu ala kola heti thla ala kolna lama hian he thil danglam zet mai hi alo la fu ta ni uluk taka kan en chuan thlan lung phena eng thilmoni apil lut lai hi alo la fuwa mi hring han ti doni la thlan lung kha mi hring hlia turin atema ma sia mi hring chu ani lo ti achiang ta viau mai chiang takin he thil hi lang lo ma se thi nupi lampang thil eng thilmoni tak chu ani nge yang le he thla la tu hian he thil thlen la hian a thil lo la fu hi a hmu lo ni in alanga mu chi se chu a au ve chel chul mai theiani he thil kan en le tur hi Francisco Hernandez chuan a night shift duty na hmuna a thil ton a ron posania Francisco hi airport a chuan duty in hetia night shift duty a zo trep tia hian thlo na chung lama hian thom danglam tak mai hi hria in check tur chuan a luta thlan hi liam ta vel khan thlo na chunga hian thom danglam takan lo hreto boka chu wang chuan misual tuemo ani theiti in film khur tak chuan torchlight chuan chunin thlo na chung chu ai en kuala chuta he thil hi alo la fu ta ni Verga. ¿Qué fue eso? No mames. Verga. No mames. thlo na chung thim rui mai chu thla la kualin a torchlight chu na chhun pa zela thlo na top le lampang room phen atang hian pian dum tak mai hi a run dak zok maya Francisco po hian a hlau ngang ni turani atlan chezui ta ni thlo na chung thim tak maya khatia lo om taringot khachu mi hringani mel chi lova he thlo na chung a hian passenger thla lampang thil an nei ani mai theiani man deuh to khan kan en le tur video hi ka ti chuak towa ma se tu na mi nen hian a in me em maya kan ti chuak non vele hrim hrimanga thlo na lu na tura tunnel pakhata chuan thla engmo zat mai passenger hi an kal du maya ma se he tunnel hian eng thlo na ma apo mi lava chuta chapa he thil thlen hun hi
zan rei ani to boka makve ang reng deuh chu ni. Police station parking lota security camera ang kam chuan he thil danglam tak mai hi alo record fowa police security officer ten he thilan han puchi chu makti na chuan an khat ve ni. Eng thilamoni thil danglam tak mai ran nung po ni mel chi chung si lo sawa han ti do ni la ni mel chung chi si lo hi arun thlok phaya camera hian alak dana zir lo wange ni don ni apian phung hi amak hle maya bol hlo leng vel thil thlok satlia chu ani mel bok si lova thil danglam tak chu ani ve nge yang le. Hospital pakhata duty Jaybridge hian athil ton danglam tak mai hi ron sera heta thil ton awang hian hunrei tak chung chu ani po hian nuam lo ati ve dewani jay athil ton then khat te hi ilo en hau teang. Look at I saw that. See, I saw that. And I'm like, and then it disappeared over there by the desk. Mother decided to show itself again. See it? See it? It's faint though. I looked at it like, okay. I'm like, okay. So I hesitated, so I just threw something because I didn't know what to do. You know. Look at that. There's no way that could have failed by, like, somebody didn't do that. Something did that by itself. How could the ceiling, look, there you go. Look at that. It was cold. I'm like, oh, man. I wanted to follow it and feel. See, I'm trying to feel, like, follow the cold breeze. I saw it going towards the elevator. I'm like, okay. Then something touched me. I'm like, what the fuck? Something touched me. I'm still trying to see, like, where is it at? Like, it vanished, so how is it still touching me or something? I don't know. It's creepy. So I'm like, okay. A duty na bulvela hian thil chu a thleng fo ni in alanga mu chian thei si lo thla lampang thil chuan jay hi voi engemaw zat mai ati boya ni ti chu a chiang reng maya he thil hi ama ton mai ni lovin security camera po hian chiang takin alo record fu deuh vek mai boka chu wang chuan mu sual satlia mai chu ani lawani ti chu a chiang viau mai.